Tuna ka sawi tur hi keimahni chhungkaw tawn a ni a, hlauhawm teh vak chu a ni lova, mahse a mak ve khawp mai. Kum 2010 November thla lai hawl ni maiin ka hria. Kan in kan sa tha dawn a, chuvang chuan mi in luah a ngai a. Chutih lai chuan vaneihthlak deuhin ka nu thiannu te in building sak thar sak thar han ti ila, An sak zawhna la rei lutuk lo chung ber a lo ruak hlauh mai a, a zau phian leh nghal, kan lawm khawp mai. Luahman te kan han sawi chuan a len that ang aiin an ti tlawm daih leh nghal a, mak pawh ka ti deuh lek lek zawk. Luah lut tur chuan kan inthiar ta a, nilenga kan inthiar zawh hnu chuan tlai lamah kan inthiar zo thei hram a, tichuan kan luah lut ve ta rawi a. He kan in luah hian kawngkhar pathum awmin pakhat chu kawngka pui a ni a, pakhat leh chu chhak lam varanda kalna niin pakhat leh chu bathroom a kalna a ni a. Bathroom awmna lamah pawh varanda a awm ve tho. Kan in luah awm dan hi L-type, L-shape kan tih ang deuh hi a ni a, Mizo upate chuan in tubauh an lo ti mai a, Hmanlai chuan an lo duh vak lo ni awm tak a ni. A nih pawh a ni mahna le. Keini chhungkua pawhin he inah hian thil mak ve ang reng tak lo awm zawnga ngai duh tana ngaihtheih bawk kan tawng tlat mai. Bungrua te kan inrem fel zawh meuh chuan zan dar ruk vel a lo ni a. Eirawng te kan han bawl leh nawk nawk a, tichuan kan bawl zo chu chaw kan ei zui nghal mai a. Kan chaw ei lai chuan thli nasa mang khengin a lo thaw a, kan kawngkhar zawng zawng te tukverh te chu a chhem haw ngei dawn emaw tih turin a ri hum hum mai. Chuti teh thuta thli a han thaw mai chu mak kan tiin kan hlau deuh nghe nghe a ni. A thli rawn thawh dan lah chu a mak ang reng khawp lehnghal a, Kawngkhar te chu pawh hawn tum nuam takin a ri ta vak vak mai. A thaw satliah mai pawh ni lovin cyclone tleh tur ang mai hi niin ka hre zawk mah. Amaherawh chu chaw ei lai te a ni bawk a, hmun dangah a thawt leh thawt loh lam ngaihtuah pawh kan ngaihtuah lo va, thaw vek turah kan ngai ni hmiang. Tukverh ah emaw kawngka ah emaw kan dak chhuak lem chuang hlei lo va. He in hian chanchin ngaihno bei lo zet a lo nei a lo ni a, Kan luah hma hian ka nu thiannu te fanu room a ni thin a, a kalna pawh an inchhung atanga step siam a ni a. Vawikhat chu anmahni chhung hnai vai tak mikhual pakhat Maremi an nei a, ka nu thiannu fanu Temami nen chuan Temami room ah an mu dun a. Tuk khat chu an nau an mikhualnu Maremi chu a mu rei khawp mai a, zinga an kaihthawh dawn pawhin a tho duh lova, chaw ei an koh pawhin Nakinah ka lo ei ve mai ang tiin a kal duh lo tlat a, ka nu thianu te chuan a a pangchang ngam ve nih hi an ti mai a, engah teh vak an ngai lo. Chuvang chuan chaw ei turin choka lamah chuan an kalsan vek a, zing dar riat velah tukthuan chu a neisan ta a ni. Chaw an ei hnu rei lo teah inchung lama thutthleng tlu rup ri ni awm tak hi an hria a, engmah ngaihthat loh nan pawh an hmang chuang lo. Mahse, a hnuah room neitu Temami chu a room ah chuan a han chho a, thil eng emaw rapthlak tak hmuh a nei tih hriat tak mai hian hlau tak maiin a au a, a sa rak ta chiam mai a. A au thawmah chuan midang ho chu an han chho vat a, An han thlen nak chuan an mikhualnu Maremi chu a lo in awk hlum reng chu lo niin chu chu Temami chuan a lo rap em em hi a lo ni a, a lo sarak chiam mai a lo ni. Maremi ruang chu an la thla a, an khaw lamah an phur chho ta a. Tichuan, ni rei lo teah Temami room atanga rawn chhuak tho mak tak tak mai hi an hre fo mai a, pen ri thlawk thlawk te, a inawhhlum lai vela thutthleng tlu an hriat ang te, nui vak vak rih te, a chang leh lungchhe van kaia tap ri hawm hawm te an hre thin a. Ka nu thiannu te chuan an hlau thin khawp mai a, inchhung atanga room kal pawhna Temami room kal pawhna an siam step pawh chu thiatin pawn lam atanga luh turin an siam danglam ta daih a ni. Kohhran upa te leh pastor te hial sawmin an inah tawngtaina te an neih tir thin a, mahse a reh mai lo, thawm chu an la hre reng tho va. Thla khat dawn mai zantin pastor hoa tawngtaina an neih takah chuan thawm pawh chu an hre zui ta lem lo va. Tichuan, Temami room pawh chu siam danglamin A hma aia zau zawkin an siam a, an bathroom, an bathroom hi Maremi inawhhlumna kha a ni a. Siam sa te pawh chu siam danglamin in sa thar an ni bawk nen, sum te an lo inseng nasa ve bawk a, chuvang chuan a tuma luah lo a dah awl ngawt ai chuan sum tlem tal a lo luh ve pawh tha lo mawle tiin mi luah theih turin an siam danglam ta hi a lo ni a. Hetia an han siam zawh hnu hian keini chhungkua chu a luah hmasa ber tu kan ni ta nih chu. Keimahni lamah khan lo lut leh tawh ila. Thlina lutuk avang chuan zan mut pawh chu ka huphurh ruang reng khawp mai a. Kan chhungkua, ka nu leh pa leh ka naute pahnih nen panga kan ni a. Ka naute pahnih hi mipa an ni vangin an bula riah velah a rem chiah si lo avangin keimahin room hranah ka mut mai a ngai a ni. Ka huphurh ru khawp mai. A chhan chu sawi neuh neuh kan hre thawi thuak thuak tawh a, kan mamawhna a san em avangin kan luah lo thei si lo a ni. Chumi zan chuan buaina em em tawk lovin tui takin ka tling tla ve thei ta a. Zingte a lo nih chuan inhnuaiah kan inneitute inah chuan ka zuk leng lut a, An hnenah chuan, Nizan thli kha a van thu nasa em em ve mawle, in chhia te a awm hial lo maw le? ka zuk ti a. Anni chuan mak tih hmel deuh mai hian min en hau mai. Chutah, Nizanah thli a thawt awm reng reng kan hre lo, i hre sual ni ang, an ti a, mak ka ti hle mai. Kha thli thaw nasa tak mai kha keimah chauh a hria ka ni lova, Ka nu leh ka pa leh ka naute nen kan hre vek kha a ni a, a lo thawt lai khan ka pa pawn mak a ti tih chu a hmelah a lang vek a, kan hlauh a hlauh vang nge ni? Thli a tho mai mai nih kha min tihsak mai a ni tih a hnuah ka hria. Keini tak pawhin a thawt lai pawh khan a thawt dan kha mak kan tiin thli thaw pangai a ni lo tih chu kan hria a, Amaherawh chu ka pan thli thaw mai mai nih kha a han tih takah chuan hlauhna pawh nei lovin thli thaw pangai turah kan ngai ve mai a ni. Sawi ang khan chaw ei lai a nih vangin kawngka leh kawngka te velah kan dak chhuak ta lem lo kha a ni a. Tichuan engmah sawi belh tawh chuang lo chuan ka chhohsan leh mai a. Chumi kum chuan thil danglam em em tawng tawh lovin kum thar te kan chuang kai a. Zan khat chu ka mut hnuah kan inchhungah pen thawm ka hria a, chu pen thawm chu bathroom lama kal zelin bathroom kawngkhar a hawng ri leh rak hi ka hria a, a rik danah ka chhungte ni mai turah ka ngai a, hlauhna em em pawh nei lo chuan phone chu ka khawih leh melh melh a. Nakin deuhah chuan ka zun a lo chhuak thut a, mahse bathroom ah an awm tih ka hria a, mu chung chuan ka nghak ru reng a. Mahse, a lo chhuak har ka ti lutuk a, ka va tho chhuak a, Hmanhmawh ta che, ka zung ve du nia tiin ka va tur hmanhmawh deuh a. Chumi hnu chuan bathroom light chu amahin a in off ringawt mai a, mak ka ti khawp mai. A on na hi inchhungah a awm a, off thim ni se chu a off thim tur ber chu keimah ka ni mai a, ka ni der si lo, ka off der si lo. Mahse, bathroom light chu a in off tlat bawk si a ni. Bathroom a ka han luh ve chuan tumah an lo awm lo. Kan tih thin danah chuan mut dawn apiang hian bathroom light hi kan off vek zel a, mahse zung chu an awm ngei a ni tih hriat nan bathroom light chu a in on tlat si a ni. A thu hrimin he bathroom hi Maremi inawhhlumna tak a ni a, Chu mi thu lo hriat thawi phei chuan he bathroom hi a nelawm loh duh khawp mai a, hmeichhe tan ngawt phei chuan a hlauhawmin a rap awm duh khawp mai. He mi zan hian ka pa muhil chu a mang lamah eng emaw a hmu nge ni? Tunge i nih? tiin a rawn au chhuak thawt mai a. A tuk zingah chuan a rawn au chhuah chhan chu ka han zawt a, mahse ka pa chuan engmah a sawi duh lo. A hnu ni rei lo teah Kha mi zana a au chhuah chhan a sawi chu ka nu nen an titi lai ka hria a, a sawi dan chuan khatia tui taka ka mut lai khan tu emaw hian min rawn delh tlat mai a, a rit si a, a rim chhe bawk si a, a tirah chuan nangmah niin min rawn fiam emaw ka ti a, mahse a ri em avang leh a rim chhiat em avang khan i nih chu ka ring lo leh a, Tichuan, in rawn thawh a, light in rawn on chiah khan min delhtu kha engtik laiin nge a bo pawh ka hre lo tiin ka nu a hrilh lai ka hria a ni. Mak an ti hmel khawp mai, kei pawhin mak ka ti a ni. He in luah man hi a tlawm viau nain heng thil thleng neuh neuh avang hian nuam kan ti lo khawp mai a, insawn daih te kan duh deuh rum rum hial a ni. Mahse, in dang luah tur lah a vang si a, bakah in kan sa zo tep tawh bawk nen han insawn leh ting tang kha a tih chi vakin kan hre bawk si lo. Han let leh lawk ila, he in kan luah luh hma deuh hian kan luah lai bathlarah hian zanah tuh tih hriat loh kawr fual ha sam sei hi naupangin an hmu thin a, an han sawi chuan puitling lam chuan an awih vak lo va, an hmu sual a ni ange an ti mai a. Amaherawh chu puitling zingah pawh chu kawr fual ha chu hmu an awm tak thin avangin hmarimi thla an ngai deuh nge ni an ṭih phah viau ni awm tak a ni. Awle, chung kan tawn hnu chuan ka nu in he in neitu a thiannu hnenah chuan kan thil tawn leh kan thil hriat te engkim a sawi vek a. A sawi dan chuan thawm a awm hun ni leh zan kha an ina Maremi in awk hlum a in awh hlum champha a lo ni a, a thla in a rawn tlawh cheu a nih kha a ti sam et a. Ka sawi tawh ang khan inchung lam kalna tur kha a hmain inchhung choka atangin an siam ka tih tawh kha. Inneitunu vek chuan a sawi zawm leh a, Keini pawn kan hria lawm, zanlai dar 11 pelh hnu te hian choka velah hian pen thawm te, tui herh haw ri te leh eirawng bawl ri te, thil eng eng emaw ti ri te hi kan hre fo mai a. Ka hlau ve deuh thin a, zan khat chu kan nupa room hi an rawn kik det det a, naupang emaw ka fate emaw ka ti mai a, ka va hawn a tumah hmuh tur an awm lo, ka beng chhe ri ni ang tiin ka mutsan leh mai a. Ka mut atanga reilo teah a lo kik leh a, va hawn tur nge hawn loh tur tia ka inngaihtuah lai chuan kan room tukverh bulah hian thil phe zuai ka hmu a. Kan room tukverh hi ka lam hnaih ka hma zawna awm a ni. Chutia phe vuai ka han hmuh chu ka ngaih a tha lo khawp mai. Kan pa lah ka kai tho zo si lo. He mizana thil thleng hi a mak ka ti khawp mai tiin ka nu thiannu chuan ka nu chu a hrilh a ni. A sawi zel dan chuan kan nau Marimi hi ka ni fanu te zinga a te ber a ni a, a inawhhlum chhan chu pasal a nei a, an pate khuaah chuan an awm a. Marimi pasal hi sumdawng thin niin a zin kual reng thin a, fa erawh an la nei lo. Chutia an pa sumdawnga a zin kual hlan chuan an pa nau nen inngaizawngin an lo che sual ta a, an pa nau fa a lo pai ta reng mai a. An pa nau nen chuan an tlan dun ta nge nge a. An tlan dun tih Marimi pasalin a han hriat chuan a rilru a nain a thin ur khawp mai a. Tichuan, hun te a lo kal zel a, Marimi pasal thar ti mai ang, a pasala nau nen chuan inthenin a pasala nau chuan an inah a hawsan daih mai a. Marimi pasal chuan a lo ngaidam ve thei mai a, a chhan pawh a unaupa a thisen zawmpui a nih vangin a ni. Tichuan, Maremi pawh chu a pasal bulah let lehin ngaihdam te a han dil a. Mahse, nasa taka ngaihdam a dil hnu pawh chuan a pasal chuan a lo pawm thei tawh si lo va, engti kawng mahin a pasal chu a neih let leh theih a ring tawh lo a ni ang chu. A rilru a hrehawmin a rilru a na khawp mai a, an khaw lamah a haw ngam tawh bawk si lo va. Tichuan, kan bulah kan awm tir rih a. Kan bula a awm lai pawn an pa chu ngaihdam a dil nasa thin khawp mai. Mahse, ani chuan a lo ngaidam thei tawh si lo a, chumi a rilru na lutuk chu a inawhhlum chhan a nih hmel ber e tiin ka nu chu a hrilh ta a ni. Hlauhawm em em chu a ni lo. Mahse, he ka thil sawi tur hi ka vawi khat tawnna a nih vangin ka hlau viau mai. Kan pate chhungkua hi Tahan lam chhuak an ni a, Kan pa pianna pawh Tahan a ni. Mahse, an tet laiin Mizoramah an lo pem a, kan pa nen chuan intawngin kan inneih ta a ni. Tahanah leh a chhe velah chuan kan pa putea te, a ni te leh an chhungkhat te an la awm nual a, kan pa nu u chiah hi kan inneih hmain a lo boral tawh. Inneih hlim chauh e ti lo chuan Tahan lama a putea te chhungkua an buai avangin pui tur ni pahin zin turin a putea chuan kan nupain min sawm a. A buaina chhan ber chu ka putea, ka putea ka ti ve zel tawh mai ang, chu bike accident avangin a khup ruat tliak a, tichuan damdawi inah a awm a, a nupui ka pitei lah nau nei hlim hlawl a lo ni bawk nen. an chhang chhe em em a ni. Ka pute hian fa panga a nei a, a upa ber hi hmeichhia niin ram dangah hna thawkin a awm a, chumi nau chiah chu mipa a ni a, ani pawh chu ram dangah hna thawkin a awm bo bawk. An naute thar nen tiamin a fate pathum dang chu naupang te te an la ni a, a u ber pawh kum sarih a ni. Ani hi chu tlem chuan a tir ve theih tawh a, mahse sikul an kal a ngaih thin avangin duangin a nu a pui hman si lo. Chuvang chuan kan pui beisei pahin kan nupa chu Krismas hmang turin min sawm a ni. Min sawmna chu a zahawm bawk a, zin tur chuan kan inbuatsaih a. Krismas dawn December thla zin kan tum nain kan tum aia hma November thla tirah kal kan tum leh thut a. Kan insiam zawh chuan a tuka kal mai turin sumo ticket pawh kan la nghal a. Tichuan, ka putea te khaw lam pan chuan zing karah kan chhuak ta. Kalkawngah harsatna em em tawk lovin tluang takin Tahan khawpui chu kan thleng a. Mahse, kan thlen hun hi zan a nih vangin ka putea chu kan call a. Zanah chuan motor avangin a awm chhun lah a to si. Ka putea chuan Ka awmna damdawi inah hian lo kal phawt ula, naktuk zingah in lam in pan mai dawn nia a ti vang chuan ka pu awmna damdawi in chu kan pan ta a. Tichuan, chanchin te inhrilh a, kan titi luam zawhah mut zai kan rel a. Tui taka kan mut hnu chuan zing a lo inher chhuak ve mai a. Motor te bia in kan kal duna te kan sawi chuan ka putea te awmna lam chu kan pan ta a. Ka putea damdawi in awm chu anmahni in lam panin kan kalsan ta a nih chu. An awmna tak hi Tahan atanga darkar hnih kal a ni. Tichuan ka putea te in kan thleng chu ka pitei chuan min lo lawm thiam khawp mai. Inkawma kan titi luam hnu reilo teah kan thawmhnaw te kan dah fel a. Tuk thuan te kan ei kham chuan a tul tul ti turin ka pi ka pitei chu kan pui a, hetih lai hian nau nei hlim hlawl ti ila kar khat vel chiah a ni. Chutiang chuan a ni khatna chu kan buai ve khawp mai. Tlai te a lo ni a, eirawng te kan bawl a, chaw te kan ei kham chuan dariat vel a lo ni a. Tuk thuan te kan ei kham chuan a tul tul ti turin ka pi ka pitei chu kan pui a, Chutiang chuan a ni khatna chu kan buai ve khawp mai. Tlai te a lo ni a, eirawng te kan bawl a, chaw te kan ei kham chuan dariat vel a lo ni a. Hetih lai hian Tahanah hian zan darukah current a awm chauh thin a, darkuaah a khaw pumin an off leh thin. A hreawm duh khawp mai. Inverter hmang mah se an ren avangin inchhung zawng zawngah an ti eng phal si lo. Nau nei a nih avangin ka pitei mutna chiah eng an chhi a. Kan mutna piah khumah ka putea fapa a mu a, keini chhuatah kan mu thung. Kan mutna lu chung zawnah hian ka putea te chuan dawhkan an dah a, lehkhabu leh naupang sikul bungrua an dah a, tin landline phone an nei a, chu chu an dah bawk. Zan dar kua lo rik chuan mu turin kan mutna tur kan siam a, ka putea te in hi a zau em em lo va, mahse a sei ve deuh. Pindan kawngkhar atan parda an zar leh mai a, mutna kan siam zo chu zunram te kan thiar a, kan inthiar zo chu mu tura room kan lut chiah chu mak tak maiin hlauhna in min tuam tlat mai a, a hmain engtin mah ka awm lova chutianga hlauhna pawh ka nei lo. Ka hlau ru tlat tih chu kan pa ka hrilh duh lem lo, hlau tak chung chuan kan mu ta a. Kan chauh ve deuh vangin inbe lem lovin muthilh kan tum a. Kei chu ka lo mutui ve hman tep tih ah kan pa chuan min kai tho a, Tuna min lo sik tu khai ni em? Min sik em ni? tiin hlauh nei tih hriat takin meng phawk hruin min zawt a. Ka nih loh thu ka hrilh chuan a ngaih a that loh thu leh a hlauh thu min hrilh ta a ni. A hlau ve hle a ni ang, thlasik lai a ti lo chuan a lo thlan phung mai a. Chutia pasal te zawkin hlau hmel pu ta chu kei pawhin ka hlau khawp mai. Kan hlauhna chu a zual zel a, kan muhil thei tawh si lo. Chutia ngawi renga kan awm lai chuan kan lu chung zawna an lehkhabu rem chu tu emaw ina a rem fel ri leh pen khawih ri te, phone hmang zo chiah a dah leh thawm te kan hria a. Ka pitei chu a ni lo tih a hna ri kuk kuk atangin ka hre si, kan hlau khawp mai. Kan hlau lutuk chuan kan piah a mu ka pute fapa bulah chuan kan va inrawlh ve tawp ringawt mai a. A khum lah chu mi pathum mut nan leh rizai pali nen chuan a zim si a. Kan leng lo a chha chu a ni. Mahse, khua vawt tho a, a chep a chep chuan kan inhnawh lui a, a lum nuam zawk phian. Amaherawh chu ka pute fapa chuan chep a ti ngang a ni ang, kan mut atanga rei lo te ah a insawn ta daih mai. Chu mi zan chuan zing lamah chauh kan muhil ve thei a ni. Zinga kan han tho chu ka pitei chuan eirawng hi a lo bawl mek a, kei ang mo thar chan chang tan chuan a nuam lo duh khawp mai. Nausen te pawm nau nei hlim hlawl a ni bawk si a. Tichuan zana kan thil tawn chu kan pa chuan ka pitei chu a hrilh nghal a, ka pitei chuan inhre sual niang, sana chek ri a niang min tih sak a, mahse sana chek ri a ni lo tih chu kan hre chiang em em si. A chang leh ka pitei chuan sazu thawm a ni ang te min tih sak a, mahsela lehkhabu rem tha ri te kha a ni si a, sazu in lehkhabu a rem fel thei lo tih kan hre chiang em em bawk si, ngaihṭha em em lo chuan chumi ni nileng hun chu kan hmang ral leh ta a. Tlai a lo nih chuan zan mut hun ka huphurh ngang mai. Mizoram angin current tal chu awm tha ni se a ziah deuh tur hi a ni a, Zan dar kua lo ri a, ka ren a thim leh ta ṭhiap mai. Hreh tak chungin kan mutna chu kan pan leh a. Zan tir chuan engmah thawm kan hre lo. Kan mutna lu bul takah ban lian veng reng tak hi a awm a. Chumi ban bul chu a awng a, bawlhhlawh paih leh phiah thlak nan an hmang ve ṭhin. Chutia tui taka kan mut lai chuan thawk leh khatah kan lu bula ban chu a nghing ta vak vak mai. Kan nupa chuan kan harh chiang teh e. A nghin nasat dan em em kha mihring sawi theih a ni lo. Tin, ka pute inhnuai hi a hniam a, mihring kal dawn chuan kun deuh a ngai a. Chuti anga rem leh rem lova sawi atan chuan a nghing nasa mah mah. Ui leh vawk tih pawh a ni thei hek lo. A mak kan tiin kan hlauhna chu a nasa leh zual a. Mak deuh chu khati khawpa nghing nasa kha kan taksa chuan a hre miah lo. Kan nghawng atanga kan lu chiah hian a hria niin ka hria. Sawi thiam a har khawp mai. A nghin dan kha a rang lutuk. Ka sawi fiah thiam lo. Kan hlau lutuk chu kan mu ngam tawh lo va. Ka pitei bula va mut dawn lahin naute nen an ni si a, a tih chi loh bakah kan leng si lo. Kan piahah kan va mu leh ringawt mai a ni. Chumi zan chu muhil lovin kan tlei var tawp mai a ni. Heng kan thil tawn hi mikhualna hmuna thil tawn atan chuan a hreawm khawp mai, kei lah mo thar ka ni bawk si. Chumi hnu chuan. Kan pa in ti hian min hrilh zui a, Ka nu u thla a ni ang, ka hming phuahtu hi a ni nghe nghe. Ka nu u chu kan inneih hma daihin a boral tawh. A dam lai chuan min duat thei em em a. Mamte, nupui te i neih hunah ka lo dam tawh lo a nih pawhin ka hmuh ve theih nan ka thlanah lo hruai rawh aw tiin min hrilh thin. A dam lai pawhin mi a fiam reng reng a, mi a fiam reng reng hian min dek lo leh mi hi a sikin min piai hrep zel. Nizan pawh khan ka naka min lo sih khan ka hrethiam nghal vek, a ti. A hnuah chuan thawm chu kan hre tawh rih lo va, hlauhawm lam kan tawng rih lo bawk. Mahse, thinthi leh thlamuang takin kan mu ngai lo va, ngaihngam takin mutmu kan tuah ngai lo bawk. He kan awmna khuaah hian kan pa nute leh a naute mass hmang turin an lo zin ve dawn bawk a, kan lawm ngei mai. November thla liama December thla kan han chuan kai chuan ka nu leh kan pa naute chu mass hmang turin kan awmna khaw panin an lo chhuak a, ni rei lo teah an lo thleng ve mai a. Chutia ka nu te an awm ve ta bawk chu kan thla pawh a muang tawh deuh. An rawn thlen ni chu kan hmang zo leh ta. Zan a lo nih pawh chuan huphurhna leh hlauhna ka nei tawh lo. Ka nu te nen chuan kan titi malh malh a, nuam ka ti ngei mai. Chutia ka nu te nen kan titi malh malh lai chuan kan pa chuan kan thil tawn vel chu a hrilh vek a. Ka nu chuan Hlau duh reng reng suh u, a ngai ve che u nih kha tiin min hnem a ni. Mut hunah chuan kan mu ta a, ka muhil tawh tihah ka nu chu a lo rum chhuak hawk a ni awm e. Ka muttui lai tak a lo ni avangin kei chuan ka lo hre lawk lo a, kan pa in min kai tho va. Ka nu hnena thil awmzia kan han zawh lah chuan engmah a sawi duh si lo, a tawngtai ta vak vak mai a. Mahse, anmahni tawng, paite tawnga a tawngtai avangin ka hrethiam lo va, eng nge a sawi ka hre hauh lo. Ka nu chu a tawngtai zawh hnu chuan a tho chhuak a, chi kengin pawnah a chhuak a, kan inbul vel chu a theh kual chiam a. A theh pah chuan thil sawi a neiin ka hria, kan ngaih a tha lo teh sin. Engmah a sawi duh tak tlat lo vang chuan kan mu tlang leh ta a, mahse mutthilh a har duh ngei mai. Tuna kan sawi tur hi keimah tawn ngei a ni a, hlauhawm em em phei chu a ni lo a, Mahse, a mak hi ka ti ve em a ni. Ka thil tawnna hmun hi Singapore-a ka hnathawhna hmunah a ni a. Ka hnathawhna hmuna ka awm tan tirh hian thawm eng eng emaw hi chu ka hre ve zeuh zeuh zel a. A tirah chuan eng emaw ka hriat sual ni ang tiin ka inhnem mai thin a. Mahse, ka inhnemna chu ka rilru hian a pawm thei chuang si lo a. Ramhuai lam ni tak tak lo se tia ka duhthusamna mai mai ni zawkin ka hria. Ka awmna kan in hi a lian vak lo va, choka leh kawngkhar hi a inhnaih em em a, tin kawngka ah hian a rukin a luh theih loh bur a, a ruk thei ang ber leh dim theih tawp a luh dawn pawhin a ri rek tho thin. Chumi ri chu room atang pawhin a hriat theih. Tum khat chu ka pi leh pu te office a an kal hnuah keimah chauh a ka awm laiin inchhungah pen thawm ka hria a, ka pi te an lo haw leh em mawni le tiin pen thawm ka hriatna lam chu ka va en a, mahse tumah ka hmu si lo. Mak ka ti ve deuh nain inchungte thawm a ni ang ka ti ringawt a, mahse inchungte thawm atan chuan pen thawm ka hriat kha a ring mah mah a ni. A chhan chu inchungte nen hian thawm a inhriat pawh theih mang ngai loh tlat a. Tichuan keimah chauh a awm ka ni si a, a hlauhawm zawngin ka ngaihtuah zui duh lo va, ka bengchhe ri mai mai ni ange tiin keimah leh keimah ka inthlamuan zui zel a, ka hna ka thawk zui leh melh melh a. Chutia hna ka thaw leh melh melh lai chuan kawngka khar ri ni awm tak ka hre leh a, ka pu hi a office kalna a hnai a, chhuna lo haw zeuh zeuh hi a chin avangin ka pu lo haw ni turah ka ngai mai a. Mahse, ka pu chu a lo lang thei reng reng si lo, tunge lo haw tiin ka va ngaihven leh a, tumah ka hmu lo. Dik tak chuan ka hlau ve deuh tawh a, bengchhe ri mai mai a ni lo tih ka thinlung hian a hrechiang bawk si. Thawm dang ka hriat loh nan tiin TV a ring thei ang berin ka play ta ringawt a, chumi ni chuan thil danglam em em chu ka hre tawh lo. Tichuan hun te a kal zel a, Singapore ah hi chuan khua a var har thei lutuk a, zing dar sarih ah pawh hian a la var chiang lo thin a ni. Naupang sikul kal ni a ni bawk a, zingah dar nga leh chanve ah ka tho va, dan pangngaia tuk thuan breakfast tur ka siam lai chuan sitting room dawhkana no tla ri ka hria a, ka pu hi lo tho ve maw ni le ka ti rilru a, mahse thawm a reh leh takah chuan ka va en ngat a. Kan tih thin dan chu zing karah choka ah bak light kan on ngai lo va, mahse no tla ri kha ka hriat avangin light ka va on ta a, no tla pakhat mah a lo awm bawk si lo. A mak ka ti thei khawp mai, ka hlau ve deuh a, khual a thim nen light chu ka on ta reng ringawt mai a ni. Ngaihṭha vak lo chung chuan ka thil siam lai chu ka siam zel a, Ka siam zawh meuh chuan ka pu leh ka nau pawh chu sikul kal turin an inbuatsaih a. Tichuan, an insiam zawh a kal mai an tum laiin ka pu chuan ka nau hnenah, Pawnah min lo nghak la, bathroom ah kan kal leh lawk ange, a ti a. Ka nau chu pawn lamah chuan a chhuak ve nghal a. Kei erawh chuan kawngkhar bulah ka pu bathroom kal lo chhuak nghakin ka lo ding reng a. Ka nau chawchhun tur a ken tur pe turin ka lo chang a ni. Mahse, lo chhuah tik a awm thei ta reng reng lo mai. Sana ka han en a, dar sarih leh minute sawm a ni tawh si a, ka pu lah a lo chhuak thei si lo. Chutih laiin ka pi in, I pu te chun kal tawh em? tiin room atang chuan min rawn zawt a, kei chuan chhan ngaihna pawh ka hre lo, ka pu a lo la chhuak si lo va. A rei tak em avang chuan bathroom chu ka va en ta a, ka pu chu a lo awm miah si lo, mak ka tiin ka hrilh a hei zia kha ka ding ngawi reng ringawt mai a ni. Khatia a luh khan lo chhuak leh ni se chuan ka hmu lo thei lo a, a chhan chu a rawn chhuahna tur kawngkhar bulah ka lo nghak reng kha a ni a, hmun dangah pehhelna leh kal ruk theihna pakhat mah a awm lo. A rawn chhuah lai ka hre lo ni mai lovin a lo chhuak lo hrim hrim. He thil hi chu hlauhawm a ni lem lova, ka hlau lem lo bawk a. Mahse, mak ka ti lutuk, ka nau chaw chhun tura ka siam an ken ziah pawh kha a keng bawk si lo. A hnu minute sawm velah ka pu chu a lo haw ta a, mak tih hmel deuh hian ka lo en ha mai a, amah zawk zawk chuan, Tinge i nau lunch tur i lo ken lo? a rawn ti zawk leh nghal a. Keiin thil awmzia ka han hrilh chuan ka pu pawhin mak a ti ngei mai. Pawna a chhuah lai ka hre lo hrim hrim a, a chhuak lo hrim hrim bawk. Thil pakhat ka nu nena kan tawn ti ila keima tawn a ni ber ang chu ka han sawi leh ange. Mi thenkhat tan chuan a lo ho deuh pawh a ni mai thei a, mahse kei ang hmeichhe rilru nem tawn atan chuan a hun lai ngat kha chuan a nep bik hauh lo a nia. Ka nu hian eizawn nan Mizo thil a zuar thin a, Mizoram khaw hrang hrangah a sem kual reng thin. Kum 15 ka niin ka nu chu ka pui vein a zinna ah chuan ka zui ve thin a ni. A khaw hming chu ka tarlang lo mai ang a, he khuaah hian kan kal zing khawp mai a, hotel pakhatah kan thleng mai thin. Kan thlenna hotel neitute nen pawh kan innel ve viau nghe nghe. Tum khat chu he khuaah hian ka nu nen kan thil zawrh pe turin sanghnih sawmpali kum khan kan kal a, a thla tak erawh ka hre tawh mai lo. Tichuan, tluang takin kan tum ram chu kan thleng a. Kan thil zawrh tur a tam ve ang reng bawk si a, chauh pawh sawi hlei thei lovin kan thlen ni la la chuan sem chhuah nghal char char thain kan hria a. Kan chhuah dawn chuan a sawt zawk nan tiin kan inthen a, a sem zo hmasa sa hotel a innghah ah kan ti a, kan kal hrang a. Ka ken lam chu a tlem zawk bawk a, reilo teah ka sem zo chu a ni mai a. Tichuan hotel lam chu ka pan nghal a. Hotel ah hian a neitute an cheng ve nghal a, mahse hmeithai fanu pakhat chiah nei a ni mai a. Hotel a thawk mipa pakhat a awm ve thin a, mahse hemi tum hi chuan a awm lo a ni ang, ka hmu miah lo. Hotel ka thlen chuan hotel neitute chuan tikhan lo awm hahdam la, kan va bazar lawk ang tiin min chhuahsan a. Hemi tum hian he hotel ah hian tumah thleng ve dang an awm lo avangin keimah chauhin ka awm a, mut hahdam pahin phone te ka en mai mai a. Chutih lai chuan kawngka kik ri ka hria a, midang lo thleng ve tur nia ka ngai mai a, ka va hawn a mahse tumah ka hmu si lo. An awmna hi kawngpui an a nih vangin midangin min lo fiam emaw naupang ninhlei thil tihah ka ngai mai a, Ngaihthat lohna em em pawh ka nei lo, ka luhsan leh mai a. Nakinah chuan zung turin bathroom lam ka pan a, bathroom hi inhnaih te tein pali a awm a, bathroom number one ah chuan ka lut a, ka luh hnu rei lo te ah chuan bathroom number two ah chuan rawn lut ve an awm a, a zung ri sur sur pawh ka hre chiang khawp mai. Ka nu a lo haw ni ah ka ngai a, ka lo ko nghal a, min chhang si lo. Inneitu nia ngai a ka han biak pawhin min chhang chuang lo. Mak lamah ka la ngaih miau lo avangin ka thinrim tep zawk a ni. Ka inthiar zawhah chuan bathroom number two ah chuan midang an awm tih hriat tak hian khuh kherh kherh ri ka hria a. Khuh ri atang chuan putar emaw pitar emaw a nih duh hmel khawp mai a. Ka rilru ah chuan hotel neitute thian emaw an chhungte emaw an nih dawn hi a ka ti mai mai a, ka mutna lam ka pansan leh ta a. Kawngkhar ka han en chuan ka khar dan ang chiah chiahin a lo la awm a, tumah lo haw emaw lo lut emaw an awm hmel si loh mak ka ti ve deuh tan a. Chumi hnu chuan bathroom number two a awm pawh kha a inthiar zo ni awm taka a tui herh haw ri leh a insil ri ka hria a. Lo chhuak chiah teh se ka ti rilru neuh neuh a, mahse a lo chhuak thei miah bawk si lo. Tlai dar nga a pel tawh tihah chuan ka nu pawh a lo thleng ve ta a. Tichuan, ka nu bulah, Tu nge maw ni? Bathroom number two a awm su ni ang le, a awm rei tawh si a, a lo chhuak thei miah lo, ka ti a. Ka nu chuan a va en ve nghal mai a. Tuman awm loh hi, a rawn ti a, mak ka ti ngei mai. Nichin mai kha chuan awm chu an awm ngei si, a zung ri te, a khuh ri kherh kherh te, tui herh haw ri te pawh ka hre vek kha ni si a. Ka nu chuan, Midang an lo lut ang a, an chhuah lai i hre lo mai mai nia nge? a ti a, mahse kawngkhar bul maiah ka awm a ni si a, a lo chhuak miah lo. He thil hi a mak ka ti ve lutuk, a ruk tak chuan ka hlau ve deuh a ni. Tichuan, ka sawi lai mek chuan hotel neitute an lo haw ve ta a, sawi zui zel chi ni tawh hek lo le, kan sawi chhunzawm duh ta lova thil dang sawiin kan titi luam a. A neitunu chuan eirawng te a bawl a, a bawl zawh meuh chuan chaw ei pawh a lo hun viau tawh a, kan ei nghal mai a. Chaw te kan han ei kham chuan zan dar riat vel a lo ri tawh a, TV te en pahin hotel neitute nen chuan kan titi bawrh bawrh a. Dar kua pelh chuan mu turin kan insiam a, mutna kan siam lai chuan tlai lama ka thil tawn vang khan ka rilru tak chuan zan lam huphurhna a awm tlat mai a. Mutna te kan siam zawh chuan ka zun a chhuak leh ta tlat mai a. Ka nu chu min zunpui turin ka sawm a, a ni lah chuan ka zun a la chhuak lo a ti tlat pek a, kei lahin ka hlau tih ka sawi duh chiah bik bawk si lo va, tichuan hreh tak chung chuan zung turin ka kal ta a. Tlai lama ka zunna bathroom number one ah bawk ka lut leh a, mak tak maiin chhung lama kawngka ka han kal a, ka zung tur ka han thu tur chiah chu thil hit tak vawt tak mai hian min chhem zuai mai a nih chu. Ṭidei ka awm sa na ka lai a, ka hlauh a ka hlauh zia mai chu zun pawh ka zung hman lo, chhuah leh nghal ka tum a, mahse bathroom kawngka ka hawng thei ta hauh lo mai a, ka nu ka ko vat a, a hre thei mai lo leh nghal. Vawi thum ka koh hnuah chuan a rawn kal a, min rawn hawn sak ta a. Mak tak maiin bathroom kawngkhar kha pawn lamah a lo inkalh tlat chu niin ka nu pawhin mak a ti khawp mai. Tichuan mu turin mutna lam kan pan ta a, ka han mut hnu chuan ka nu chuan, He in neitu nu leh pa hi an boral tawh a, an thla in a lo tlawh che nih kha an ti mai chu ka hlau leh zual khawp mai. A hnuah pawh he khuaah hian ka kal duh tawh loh phah.